chang chuan ikianga mi anoma wangin khovel hi apar vul pha thina achang chuan ikianga mi an kalbo wangin khovel hi apar vul pha thin in lai chi na tha hi thil lo thleng satli ave ringot ani ngai lawa mi pani in kara omdun du na le do theina awanga lo thleng jok ani iril ru in angai to le dreng thil te kha I thin lungin paibo a har sa thin ni khata voi khatal ingai to ngai lo nen chuan in lai chi na in nei thangai lo ilaka chuan lam siam siam chu nai tam lo a tha jok thin mi zong zong hi kan duna tu emo lo lu tu remo tu emo awanga dam na ngak me kan ni mi an ron kal ve lo I lo awangin I kal ngam lo pha fo thin I ngai dan ni lovin I thil ti khan I khove la thak dang lam thin ini na kha midang rel fel tir su mi pathen khate hi chu me chedum tak an mu hian an zeina abo vek zel I thil ti sual chau mu thei de thu soi kha ngai poi mo su hun khir taka I om la ya thei hil tu che kha ngai dam la thei hilang che khovel hian tra chan tur za ape che ni chuan nui chan tur sang khat I nei ti mu tir vero zirmi te chuan sex a sang tak te hi mishi sel an ni tlang pui an ti mi I kher tak tak ani chuan an mut om danang zelin I mut om ve zelang iril ru ipek angjat pe thei lo tu che chu thiana emo ngai zonga emo siam su ni tina I ngai to na le I thil ti te hian tu nge I ni a hril thin inuna thil thlenga piang social media a ila post zel ani chuan ila puitling tok lo hle ti na ni zirmi te chuan du tak te ne na in kwa hian bp ati niam thei an ti jingdar thum le dar le inkar hi mihring taksa azoi lai ber ani tleiwar kan tum tum po a mutlu ka ol samber hun lai tak ani